la thu te nge zai te soi tong chon a cheng ani ti hi chiang a chuan kan han ngai thale photanga azai an tapai ti rual te mai an tapi tam tak in the thiam lo mai thea a tra san a hi enge mi tam takina an khiat pha lo he la thu hian a soi si a chu he no pang te hian tharau bo ruak a cheng reng le ano pana hian he la thu om zia te hi azu khe phasi a azu mu phasi a he la hian a tum hi nge mi tam takin pathian thu te nge lal pathian du dan te hi ya ria se ti hi adu wangin tian an tap ngo ye ne kanan ngai thale putan tian mi pui hian a zai tur kha an zai sak ru ta ma hi tian a tap to si a zai tur mi pui an zai sak ru ta ro pui le mai thom dang ben sing tam dawa ma se ngai thale phatang chuan hei a hla zai chang a hi nge music ai boi lo re ngai thale lo a music ai boi lo re chang la khuna kha a thunun kha sa hei theilawa a chang la khuna a la le chat me ya amar chu nge music a hian a mai lo je po a hriat thei nga la no pangte ni he kan mu ranga ngai thale lo kha hei an zai eng molai chon zai sakru ta zai thilu an ko a van zai thilu tu hriat ranga tin kan sei du pa cho pol ram zong khan thlir chu ko khan pol ram zong thlir chu he no pangte hian he tiang bo ruak ang re nga han sa chu le han zai hi an tam lo le ang ti kha sei du an om lo wang chu kan ti dot ngam lo wa mar chu an wang khopang ti kha sei du ngai thale lo khang kha eng molai kha zai le thilo ne nu ka ulavan azai le thilo ba mi pui nan zai sakrang ta nga azai po azai lo zai chhuat po hi nga samar le ama to ka samar le thi to lo an nu ko ultlat awangin se tong chon a samar le thilo te hria ranga kan sei tum ta ka chu he no pang he ano pan a hian a hla thu a hian a cheng reuh thlat ti lai te hi ka sei du he lai hi mitam tak en khe thiam lo mai the a ta chan tak mai hi he hla thu hi an tuma ne ya a nge chu a hla tuma chu no pang te hian a hre phasi mitam tak an hre phasi lo a chu lai a chuan nge ram tulani pathian ram tulani te mu phasi he la thu hian pathian ram tul zia le poimo zia a hil suak sia so chu mi tam tak an khe pha ga lo ti
an mu pha lo ti a mu awanga nuk ulani ti kha kan soidua ngai thale lo kang soi tuang khan azai hlei thi to lova la po ani nang in na phak tok pon azai hlei thi to lo nu ko tlat ban I kan khria chuven he no pang hla zai hi a mai lo a ro pui ti piala ma hian a a thin lunga enge soi tong khan hela thu zum phasi ani awang zoka nuk ula tapani ti ka soidua chuven enge mai lo hle mai ti ka soidua chuven mitam takhian an kan thlir liam mai ang ti te kan hlawa riek tlak niin ka hria kan rieka comment na lama tin ngai dan te lo soi beula mai lo khop mai he hla thu azu mu pathian rama tul ti a hresi chulai ah chuan an hu ko ula tapani naupang te ni si hena an tap a mai lo hle mai ri lo te ngai thla chu zom le lo ole ne anan soi vek to a hla thu an ngai thak su thum thum ka kan dua a se ti khan ala zo lo ma se kan du tok to menga an du tok don to menga hei no pang te ni kan khria hi o tang pun kan khria ma se phak tok pun a zai chuak thei to lo wa han hu ul ben se tong han a enge hen he tiang lek te no pang lek te na la thu a taka zu huwa pathian ram tul chi a hria mi tam tak an hria chi lo lai hi a zai tho chan ani ti kha kan soi tum lai zu ne kan han du tok tong tum tan chun le long le mai